zan lai dar som pani apel fel or chia tia ka phone chu aron vibrate tunang zan reya tu man minon kol ngai lo wang chuan apoimo hle ani karing kain chuan kana valo ni ka chungte dam lo emo thi an omaniang ti in ka piklok ngam lovani ma se piklo ngot kha adik thei silo kan hello ta a kanau chuan I thian pa chan chin kha I hre to em aron tia shenang tu ka thian pa ka ti chuan I thian pa muana mole zanin dar kovel khan thlan mula arung an charalom ti in minron hril tamai chu makkati in ka oi theilovani ma se animiau si ka chungte thi an ang thovin ka turna ani kumni chuang zet vairama omta ka chuan an tongte po kan lo thiam ve sel sol to a tlemin han len chhuwa wa po anuam ta deu kan mi zo pui thian te ka char thar ve zela lunglen po ziom music zir tura kani a kumnga khorsani wangin kumthum le tlem ka to a kumni tling lo chia ko mangai to ka thian pa muana nen hian veng khata cheng tunin te tanga in zui le music kan tui ema wangin tlangwal thlenga in kom ngei chho kan nia asura san waya kanin zui ngat thina ni music zirdun chu kan tum thin ania reilo te chu aizola zirdunin anin drum sajira kein bass ka zira ma se kan zireilo kan thian pa pakhatin vairama zirna thadeu min ko muna lam chu kapan le tani ka thian pa muna ero keini kan nei ti na ni lovin fasha ve tak le harsa ve takania ka zirna chuan aron zir ve theilova kum khat ka zirnuwa kar khat chung cham turin ka holoka vairama zir kani wangin ahma kan venga ka ti pui phak lo te pon minron pana minron som boka thian pa mona chu kan drummer ber ani thina ma se drums ane lo wang chuan midang drums nei jokin an lu alan ta daya ma se anua drums tharlak a poisa tho chuale khol vela tanga alei thu min lo rila nei achak the ema wangin kalompui ema ho wat po ka chak phani kum khat le thlathum vel kaum nu chuan kapu aboral wangin ka ho theita a ka thian pa mona nen chuan an ina kan rina sa thei karmai midangin minron chim buai ngai lem lo thakhat don chu ka oma ka chuk nu vel atang khan muan chuan tam doi number 4 hi alo khoi ve tana ati ve ti anuwa ka ho in ka shve chia alo cher ang reng hle maya ti to lo turin ka shil na sabok kumni kaumtlen main thina wang thovin ka hole a muana hne na chuan tun bak chu karon ho thei to ri lawang ka khor sa to phuna chiani to lo ngei vekla karon ho huna kan lu chil tak donia ban member tur lo jong ro tin ka cha ti chuan ka omle ta chara muana nen po kanin be ve zeu thin drums po avungunin ma son view pon ka shia a kalom ma se number 4 chu ala ngei lo tlatin ka shia angei wat lo chu nakina angei theilo fanga apoi don ani ti ka shia a ain hloreng pe don silo nakina chuan athil nei tha shal hun ala nei ngei donin ka shia a drums velte a shal ma a howat chu ka duwa ma se a howat thei bik silova biak ka tum lain switch off in titlat zel to mai sia a phone po a shal dai ani karing kanaw ka bia muana chu a hungayam ti ka zo in a mu ngai lo thule a mu nun ber chuan a rui lutuk thua soya a poi ka ti ni Facebook alutin ka inboxa ma se a online ngai lo nge ni min reply theilo ka hlau ril ruk angin a topa kanaw chuna thi thu min ron hril tange nge ni kha kanawin mi soya hriat dan chuan thian pakhat ania a thian pa chuan a odi chu boi puin a chan theilova mi an lo kala ma se an chan man talo a thian pa chu a kalbo dai ti vel bor chu min hrila a thian pa chu tunge an rebok silo tunge ni tang le chu tianga kalbo san dai te chu awa thian ti chi lo ve o kalbo na chan ani muni chu ka thian pa ruang po chu mu ve lovin atuk ni leng chuan ka trap hi ani ber mai kan thalak Facebook vela kan upload tele ka phone a kan isa hote chu enin ka van tur thiam lo tak em helama ka thian music ka zir pui te ho chuan an thiam angin min hnem ve a
asun na hun te pokan neya ka thil zir po chu chun zom lo mai ka duwa ma se in lama ho po chu ka chak chuang lo engma chak ka nei lo ani ber mai kan thian pa pakhatin hodu su i thian pa tharau chun thiam taka izir chua alo du puingo dang che kan lungai mang an shom kan tor chang te hian thil hi athim zonga thlir lovin a eng lampang zong hlir hian thlirila afu zok a eng lampang zongin nangpon thlir tumro min ti lo seng chuan ka hoda yang ka ti to a ma se ka zir zo ta nge ani ka ho chuan ka chungten ruain min lo loma nuam ve phian mai ma se ka thian pa om ve silova ka loma kim theilo ka ho tuk le chuan mona te na chun kalin anu chau chu alo oma min han mu chuna tap nga la ke po kain sum zo bik lo a thi thalak te chu mi tuit la zoi chunga en alo ngai ta mai chu hriat thiam harin anin banga thalak lian pui an tar te chu ka en thangam lo zo kani pa an nei lo ma wangin pa te lovin anu in a en kol sei liana o nau pani ni in a upa zok le anu in nga na ve berania anu po chuan atur na hle ani damdoi ati chaudan vel te chu ka zota a thian kom thin te tanga ti ve ani thu te ati na po ala rei lo thu te soin a hnuwa a poison hei lo chuan a phone a hral mi thu te in chung thil ero a hral ngai lo thu te le a in hlo mai thin thu te po soya a phone kha chu in hlo na van lai tak lockdown vel lai ani wanga hral ani thu po a soya ke chuan ani adam skala nem tia ka zo chuna nu chuan ai khamini khan an hral a thian pa kha kala hmu ngai lo nen ron lutin cheng sing nia adams leidu an om thu le hralatum thu soin cheng sing khat le sanga chu da tha in nakina vairama tanga ilo ho huna drum second han vel le nan ada thada tuma ke chuan a tho chua a lei ani ve sia engti pon ti se lo sei ve tur kanin ka hre chuang lova ma se ka ui pui viau thova phallo maila hral don tho ti ka hri ta wangin I thu ka ti maya a thian panen chuan an thiar chuak ta a lai thim dona po lo holovin phone ani silova aron ho huna ron ho mai ro seti in kongka chu nem hon thein kan da a ma se khamizan kha amak tak lo thon ruk na riau hi ka neya kamu hil thei mi lova muana alo thi don vel wang kha ani le kang dar som pakadrik don vela tu emo hian min ron khol ta a thlan muala a odi thu an ron soi tamai chu soi tur hi eng ma ka hrelo akal pui pa thian pa la kha mu tur aum zui mi lova arwang aron kilte po ka ring venia ma se mu tur aum lo reng han biak po na mai ka nei silo tin tramska an hral ani si chon poisa ani turani a ma se poisa pakhat ma aklo secret le sirin si ak a thian pa khan a poisa alak sak vek ani mai thei a boi pui tu te kha k3p hlazir bang an lo ni hlova khami te kha chuan a poisa kha chu an lak sak don silo a thian pa kha ani kan ring ber ma se zondan kan hремai silo a kom thin kan veng mi tela tu tenge an hre thei mai silova ti ngai na kan hrelovani ti in monanu chon min hril niapa amak hle mai chutianga a thian pa a thurwal pui berin atlan siat san chu baka poisa eng ma akmi alo chu monanu po chon chu pa mona thian pa chu zon mo chakin a ho hle maya thil eng mo soin kan han ngai tu chianga kha a thian pa khan poisa ani sak ve kan nge yang chu wanga tlan bota po chu ani bokang tin alo tumlok sa te po ani thei tho bok ka thian pa chunga thil dik lo ti tu le thina hial thlen tir tu chu ka zuwa turani lo ka zong chuak turani monanu pon ka chunga rinna angat na sa in a thian pa ber kani boka thudik tak ka hailan po min be sei pui hle in ka hria ti chuan muana thana te kalin thian pa thamuang takin chol ro miswali ni lo zia hretu chuan yang chung nu ma lo chol tirmut chero se I thi chana hian thil dik lo engemo aumani chuan keima nge hian phuba karon la ang te in ka ho san thei rama lai thim don choi hun lai bor vel hi ania thla chu abial to boxi khuala chu afawang chhorui to boxi nen tukvera dakin ka gitar nen sapla
muana wanga ka hriat kan sakdun zia thin chu sa in kalung chu aleng em maya amuta ka cheng boxi choi po ngai saklo khopin ka tuya ka chungtela chuan ka tui ti hria in minlo esan fel diam to a muana thi chana khan thil diklo engemaw chu awm nge in ka hria ani khapa a thian kom kha zon chu nge yangai phuba la in lalo maila tunge ani hriat ve hrim hrima tha cheilai chun kan thian te ho an number kala nei lo te chu ka khol kol hloma a then te chu tlang theilovin a then chuan an sim card an mang to lo nge ni a then ka biak te la chuan muanan a thi nia a kalpui pa khat tunge ani an hre chiang mi lo maya ma se to pa chun kan thian pakhat rp hian a thian kom thar st an ti khanin ka hria ti tho chu asoya st chu ka hriat zong ani ho lo mai st chu kapong tong zon tabur maya ma se min hril tu pon st ti ba kin hrelo sang te nge som te a siam te nge sep te a eng ber emo hi chu ani nge yang ka wa felna te chuan ka mel hriat ka mu te hian muanan aboral ma akom thin st an ti kha isem yalem ti in ka zot fo thin ma se tu man o hria e ti min changai lo an hrelo zel maya kan veng chunga mi lo chu khoyami ma akom kring silo kan venga po in atam to a mi kan hriat lo po an cheng nuk to a kan venga mi tho kan hriat si lo tu emo ani te chu ka ring theito pin kaushan lama te in mang ve in ka thil lo zir to te po chu ka mang tangkai chho ve ta zela chu tiang thiam na min pe tu ama fakna na man chu ka tum le nuam ti berani a ka thian pa muan te kha la dam se chuan ti hian hla te zir hovin in khom pui le engemaw program vela te kan han perform ho thin turania tuna phei chuan ka thu phave to sia manang khan tu man an lualan ngam to mi lawang oemel mani se chuti bok ladam se chuan nuama ti ve thin ngodang kan pahnia kan soidun fo le kan dream thin chu ke chuan ka tong chhotan meka ma se keima ai ma a chak tu zok muana ero aton ve ma in mual aliam ta se karilwa hian aum reng thin abikin music kan play live vel hla kan zir live vel te hian muana chu karilwa hian aum renga drum te chu ama vuak nge hanile theise asam han pu suau le avuak zoa aron nui son sun te kha mu le chakom thin ngot mai zan kha chu kan veng nu la zai thiam la leng long sa thin hi veng pakhathian zai turin soma lai pas sak atuma wangin min ruaya la panga lai anei dona wangin thakhat don lai chu kan zir ve ani chuna chuma chung rehearsal nein kan veng nu la teina chuan chaw kan ei ngal veka kar pahni le bek pakhatin kan perform na lam tur veng chu kan panta a veng thlangani wangin an veng holom na po chu among ang renga ma se motor kong ero atha hle thung apia chon thlan mul nuam deuh ma hi omin thingkung te po atam hle kan kalma boxia kan in set up zo chon tu ma an rona kal silova apia thlan mulam chu ka panta a ka panna chan chu ka thian pa muana thina mun ani tlatani alo re thiep maya ka kal zela ka hoi kwal vela khuwa athim tan to therenge khaw chirni om tak chu an ramri chu bak thom hriat tur va kom lo a hnu dewa tlangwal pani rui mel deuh hi konga chuan an ron phei chena ngoi ringin min kalpel ve maya ke enjui rama ke chuan khamit lai zan vela muana le akal puipa om dan tur vel kamit thla ta a tikhan muana kha arui big emanga a thian pa ero ala tlan bo the ni chuan arui tok lo ani mai dona muana ero odi khopa ati ni chuan arui viau baka sleeping pills a mom telani karing an soidanin number 4 hlang top hi chuan ati thin tan chuan odi mai a har antia ma se poisa an nga sianga anti char te po ani mai thei ma se muana kha min ren ve thei takani sia chu tiangin an rui to nuwa ati le char chu ka ring lo deuh boxe chu tiang vel ka ngai tu na salutuk chu kalmai na chang kalo hrelowa khuwa alo thim fel man diam to a ka thian ten min ron kova phei chuan hol khat donin mi pui an lo om to a kan vocalist chelo poka kan tan po anum ang reng fu mai ala sakle music rock lam ain rem boxia an sudual dual mai chu anum ve khop mai mona chak ber thin khania rock deuh han playla hol khat mupin mi pui chu lo lam se ti in ha hi pin asoi thin khania
damdoi alo khoi khang lang kha apoi ta ni athi ma ba ka athiam thil pathian pek po mi mit muwa pho chuak man lo le atum le du tu sampo puitlin man lovin aboral pha ta sia kanula chon lom man cheng sing ni lai adon ba ka azai lain mi pui ne na tangin cheng sing khat do na donga keipo kai teya cheng zanga tlang le zatlang le somnga noi vel minron atira kan guitarist po chu tiang thau chu ni nuam kan ti khop maya kan vocal chun cheng sing khat chu musician temin sem boka ati zia khop mai music lama ril ru sen tak tak chuan cho te hi a hun lawa kan e fo angaya kanin hnuai hian zawak lo hian jam room tur hi kan siama kabung ro nei engenge mote chu da khom ve in thian te nen kan rive bur bur thin hetianga room nei po hi mona chak le suang to thin thau kha nia inin hnuai son room siamila kati pui vekang che jam room poisa choi ngai lo hian ati te khan nia kan la siamang chu ti in ka chang mai thina latam se chuan anuam ti ber ber tur ani nen kha chuan midang kha kan ngai vak ngai lova an om lo pon bes le drum nen chau kan rive bur bur thau aizol cholam veng atangin tlak lam ruama zan khovot po soilovin ke ngatin kan thling thlarak thin kha ni a muana kha heri moizin konga kazin pui masak berle kawa vai pui nem berani ti chuan ben te chu kan han din ve tanta a kan vocalist po chu kan veng nula tho khani in kanin hnuai chuan kan rive na sa thina soundproof ve kani wangin apon atang chuan woofer play ang mai hian ria drumstick kan nei lo wangin electronic drum simidang ta kan ho thina ma se ani tu ten ronlak an tum to wangin kan buai ta hle mai kan drummer ber line athar leina nei lova a hlui leina ero ani ve trok trok ani achung te chuan an han tho bel saknu chuan a hlui la thave deuh adai ta reng maya Facebook buy and sell vela chuan kan zong tran ngala an post to nu te chu kan han highlight char chara drums hlui kan budget lin tok nei kha chu kan be ngal zela a then chu atlang theilova a then chuan an lo hral to hi ani zela mani in lama theu kan zong pa zela drums ber aum tak silova chuan hlapo kan zir theilo ani mai sia nei vat vat chu kan ngai wangin a hlui lei tur chu ka zong tangat ngata zan kha chu rei deuh thleng ka zonga an post na rei ve deuh to pakhat hi ka hmu hlola ka hmu hnu ang ka ti in sticker in belvel po chu ka hriat hnu ni tlatin ka hria ma se post tu ero sang te ati vel borani a drum sero ka hmu to hnu ni tlatin ka hria ka zoom vel china ngoite tu ta emoni tlat tu emoin avoto thin o take mona drums khani sticker abel lai po hian ka om ani chiang mai aron post tu hi sang te ani chuan khaminia a thian pakom chu ani mai ngem kan thian pa pakhat khan ST in a hria sang te ti na ani chun he pa hi ani mai thei ma se chu drum set post tu ero chuan a number ada lang tlat lo cheng sing ni in aman mo thlaka adu chuan inbox sa ti khan aposia engtini apos tu hi kan biak thei ta kang friend request ka thon pota mindon confirm nuwa inbox atangin zui ka tumani athil post comment chu ka ena mi pakhat hian karon inbox se khalo enro ti in a comment tu pa po chu ka et ta ngala chu pa sangte chuan ka et na chu mindon confirm the reng reng lova ka va inbox sama se online ngai to lowani mail apik post nun ber te po komkal ta dai ani to wangin phone nei to lovemo hemi asia hian alu thei to lo te po ani mai thei ma se ni thum na vela khami a post comment tu pa khan friend request ka thon na chu aron accept ta a inbox sa drums ka ilei sak time sangte in ti in aron post khatin ka vazot ta topa manami khamo o lei sake tuna pukala nei ti in min lo changa thil ka chui thule atan engma a hlo om lo thu sein a number ka dila tongka nge in ka beta a thilom zete ka hril zung zunga ilei ni khan in ina anrun ta nge ilak sak tu te nge anei tu te ti in ka zota ani chuan an venga keima ni in kanla kongpui sira hian an lo oma tlangwal pahnian nia cherve de ulampang ti in an pin mangte chu asoya muana te an ni ngeyang veng ming po sai dik club ilei sakpa number chu ila hre thengem tin ka zota rei to lutuka ma se kalo zong chinang atiwang chuan alo zong tak tak nge ka hrelo
ma se save lo wangin engber nge a hre thei to lo Facebook po a khoi ngai to lo ani phei chuan akonga top ta hle mai hriat chhuah dan awangta a friend vel te chu en kolin ka hriat zong anom hlom box si lo ti chuan thakhat vel aliam ta tia dram hlui la thadeu mai hi leitur kan hmata hlau maya ti chu ni tin le zan tin kan hmana pingin hlati kan zira achanga kan nin deuh chang la in hlati kan phu howa a thlu ti kan siam ho le boka kepon mona tan chon hla ka phu a thlu pok siam ngal kan zira sakanuam kan ti ta zeka perform ma sakper huna sakatan kan ti ngala zangka chu mi pakhat hian min ron bia a hey drums ka le sakte number kha ka zong mu hlol mai ti in min ron peta hlol mai ka van lom tak em zan re do to wangin ka khol du lova atuk chei kham chon ka khol ta ma se nutling pakhat hian min lo changa khongai phone nei tu pa hi ka ti chuan ke hi anei tu ka nialom tungai biak du aron ti tamai englova omlova mi ka ti taringot mai tu mo STMO hey sim card ka man sakna re to ka le sak dei to lom alo tia ani le ka pi SD number chu khongai in min lo pe ka ti chuan ka nei reng lo kai chuan aron ti tunge neyang apoimo sia ka ti ta ka chuan anei chun omang kalo zot kwalang atia anua ka va bele a kala zot man lo alo ti tlaya ka bele kala man chuang lo alo ti le zana po chuan ka khol du talwa ma se ka mut line ama zokin min ron bia a min ron peta a ti chuan WhatsApp chu alo khoi ve ngei boka bro tin ka text ngala ma se atu ka che min ron reply tunge aron ti ta a tuna khongei om tin ka zota tungai ni Ruben athomi aron ti chuan o ka ti ve to pa idu le mi aron ti le o du e ka ti chuan zodina ka ding sen khati du tling donem aron ti ta tling mai thai ka ti ya Ruben amoi ni ahma a min ron piak na khatu number nge aron ti chuan kanu number hei hi ka number o ka ti ya ma se anu fea bro karon kale man thlot lo ni danga ni mai ka ti le taringota zana te chuan khat moi tokin ka petrina anum na veng ka zo chuan ila hren ange tin an veng chu soya he kan veng thenom chiani kan veng thenoma muanan akom thin SD chu tunge ni tang le Ruben anga min nangai charchara karin danin Ruben chu a customer aninge nga a number po SD hian ape aninge yang kabiak ta ka chon ami sia te kaman chhozela arui laya biak chini a atong du ba ka thila soi pop mai thina chuwang chuan I thian komte tu te mo odi velte anum ve toem tin ka zot china ma se ai omlo tin min chang ke chun ke chu mandeu khan kan thian pa hi odia kan chan man lo tin dot ka hril vela ani chuwa ati vel mai engma soi chuk du tlat lo afing ve khop mai kela chuan sleeping pills an mom tel wang ani theingem kan tele a oni theye pills an mom tel thau chuan an odi pha theilom ati ta a chutianga odi chu hretoem kati chuan o hreto e pills an mom teu wang ni chu po chu ati ta a afu tran do ne chu I boy pui ve toem kati chuan boy pui ve to thove man kuma ka thian pa a odi to lom ati chuan athiam ka hriat zong ani ngem tin ka zota hrelavang nangma kha khui venga nge inom kha ati chuan chon pui ka tirengota ramhlun veng iti siam mani khan ati chuan nia ma chuan ramhluna kanom thina kanu le pa anin thena wangin chon puya kanu bula kom phaya katia ani chuan inom na vengain anglo e mai hrelavang odi kati chu kan veng then omami nia kanin komna pol reilo tina soita a kan veng then om tia soi chu keima ni muana te ne na kan om na vengani chu eng tin nge inin hriat tirin mi a odi tin kadil chut ang reng khop maya ani ruilai taka tong du hun lai ani boka min chang ve zela bazara ka zon line ani pon alo zong via chuta tanga in hria chu kan nia ati chuan aso char chem kati chuan so vak ngai lo ma se a eng lo kan shal ni kha chu anuam khop mai ati ta a eng moin shal bike mo kati chuan ai ni lo drum set ania singnin kan shal puya ati ta ole achiang ta hle mai he pang e hi nei don he chuan in chen ham mi kati chuan o kan la trewa pills po kan la nuala
sanga chau kha man tur ati khania adang chu drums li le na na ti ama se ka man zo pui vek tho ti in aron nui vela ka thin rim chu ka au chuak tre pani ka thian pa monan har sat taka atho chu chu he pa hian rui nan alo man sak mai mai mo zonga ka thaton che ti ngal mai ka cha kani ma se in sum ringai si ama hian ka zonga ni ti hriat tir chi ani silo ama chu mu dan le dop dan tur vel ka ngai tu a mu phot chu angai ni engti me ka mu theng o ti dan tur chu ka ngai tu china ka hreta e chu pa ne na chuan lak tu ri nem ka ti chuan nimin khan mi pakhatin min risa min lak saka atlan chhetaya ka poisa nei zong zonga kala tuna engma ka nei to lo hei ke pon ka zonga aron tia ke chuan ka nga sin naktuk vela lo kala ka ti chuan o min so don chuan karon kalpei atia o iron kalpei chuan ka case lai ta kalom ka tia chutia ka soiwang chunge min be thata em maya min ron text ma satu ani to zoka arilu tur omang chu a hriat ta hle mai atu klai chuan min ron bia min so to la ka ron kalang hei tlem ka hita kalak lo utuka aron ti chuan kan veng thlan mula local tur chuan ka ti ta a aron kal tak tak keima aya patte zok le cher zok hini in sual po nila min hne don lo chiang sa rengal popop mai chu ka du a ma se kalein sum re ni rui mel do chuan ko ma min tlon no tuk chu min nui sur reng maya ka wale chu ka mu vela a chunga hen thil poi mo le poisa engmo za to omania o min komla itifuang kan ti vela thil ka zo te chuan min chang zung boka pils ka mom treva ka hit zau chia bok ka ti chuan ani mo pils su engzat ngi hmoma ati chuan ka mom tam lu tuka a chak chinia ka mom chia ala thok lovaniang ka ti chuan mun fria kalila idule imuta chu chuan kalo veng chenga imu hil don nia ati vel zeya ati tum kaman ngal vek mai sia tlema mun fria chuan kalpuin kamu thloder ta a anila chuan muthro kalo veng ang che ati vela ma se thil zo chian phot chu tha in ka hrele ta zok mana khan thlan mula I thian pa a odi to tiro ka ti chuan a phude uzuk hian ka hria o ingtingi hriata ati chuan thlan mula khan kan vereng alom in chaka khan kan hit velom kamizan khan a poisa nei sak vek ta che ke chu nila kan nei sak vek anga ka tlan bowang ka ti chuan kan nei sak vek alom mi an local khan ka tlan bow dei tina soita a ka thin rim lutuk chu kain se ruwa kamu hil don ti in kamu hil dera ka hnar der vela min ron kawa min soi vela kamu hil ta nga in dim te hian ka wallet ana ipte chu zenta rang takina kuch kaman saka ka her sakngal mona thian pa kan hi kha thlan muala I tlan san tak a poisa idu wanga I buai puidu lo le I hrai hlum mona thian pa kan hi ka ti chuan ngai dam min dil ngal chuk chuka ti chuan ka dop ta min hlo ema wangin a soi ta vekani khamini khan pils po an la nuala a odi theinan alo mom tir treu bokani chu wanga odi pha kha ani reng bok ka thin rim lu tuk le chu pa ka holu tuk chu ka hneka thanglam thlan lung deng dot khop chuan ka hnek chura a vial ngal top top mai a hlau lu tuk chu khura ngai dam min dil chara engtin ma ti zui to lem lovin mona chungte en tir turin a thla kala a ka ho tir ta ni chumi zan chuan mak tak main mona chu ka mumanga ka hmoa ka chunga chuan alo lom mel khop mai khaminia thudik tak thleng ka hailan sakwang po anima na hun kal to ani ba ka mona chungte lampon pathian minga an ngai dam ta ka wangin kha pa kha police pon man lovin engtin ma kan ti zui talwa ma se kum khat po aral ma in thlan muala odi in an charve tangenge ani an kholu tantira chuan bung kung lian deuh mai hi omin ahlim nuaya chuan thutna pathum hi an siama kongkal le sikul no pangtan arem chang hle ni tlaini tlatur velin an kholei le de bu vel a en sen phut mai chu mu a ha dam thlak ngoi ngoya lele dil kam vela no pang uchang le sanga vel man chau hlim ber tak mai chu omin an aya lian le upadeu jok ten an coffee la lam khuang in chu in bolan lo pet ve mek boka
naw pang then khate po an nu le pa te fe ho chu lo muakin an lo chok ho sap sapa thian ho ram le lui vela kal te po a then lo tling in ti mel takin ip te pui puar pop hian an ron ho ve nak nak boka thingtlang mingpu nima se districta chirtel ve chi ani ti tur khopin an changkang ve ang renga in po zanga ve lai omin mihring po sang chuang an omani hemi kum hi pol som ka zir kum khani in kan sikula chuan volleyball an soi to chuan ka hming an lamtel ngei ngei thin hemi kum hian khosari high school big tan volleyball tournament a oma van nei thlak tak main semi final kan lutani ma se semi final le final pa ngai hi kan khuwa ni lo kan khuwa tanga kem som vela la dei ani don thunga ka voi khat kalna tur ani wangin ka phurang ring fu ani kan kalma chun zana te kan han riak khoma mi pa mei chia hritan ve to kan ni boka kan zan mut muna chuan engenge mo soin kan ti tin sa ve thei hlea karla di nei chu lunglena nat zia le khodanga jin chuan bial nu nei anuam an ti thu te thian te soi chu hre ve kiawin tu emo han tongila kan beng lai min ron en vel se kan han champion nge yanga ti te chu ngai tu na kamut dona pathian kadil hial thin kan sikula tang chuan a khel turmi pakwale kan sar pakhat nen kan vain som chu kan kalta a mi patei rol rual ti taka kan beng cheng tluan thaka kanin tumpui tur te po ron thleng tan to in an khuwa chuan an lo ngak hlel hle hi lo ni a in nei te te a thlengin ke ni chu primary school zirtir tin mi pahni nen kan thlenga an felin anuam khop mai September thla ani to wangin zana chuna vot ve vurumaya kan ral nai te a hian leilet omin dai tla vel chu an tle deuh sur hlom maya kan thlen in pa in an zo ar thau thatak mai min tal chu an komchar lama chuan kan hema an komchar le kongpui hi in kalpo thei ani wangin kong kalpo kan hmu theya ar kan ro zo chuan in chung lama an luta ke ero kala thut tui wangin kalut mai lo keima in reipo ka thuman lo mai che pakhat ke ai chun kumli velin ano pang ti tur vel hi lokalin aron lan rol chuan e lo ai ve ro kalo ti thuaya aron ai ve maya ka ina amel chu asam hian a hlia deuh tla wang le mei ami deuh to wangin ka mu chiang thelo mei chu ka tu tha mel chu that mel ang reng khoya nge inoma ka ti chuan sulaya deuh son ati maya arul tok lek hian min chang zel naktuk chhnu lama bol kan beng dona min lo en ver o ka ti chuan o kalo enang chu ti in min changa en mi lova min chana wang chuan a chiang vak lawe moni ka ti ril ruwa ma se ain thuam dan le tongkam a chuan apa ngai fu thosi a ming ka zoma chuan ka kal le mayang mutui o ti in min kalsan le ngal da ya kan thian pa aron chuak ve ngal chia mei chi kha I thut puya mukatia aron ti chuan akal le dai kalau tia nui hok pa chuan lak big ve ati niap niapa ka zan mut muna chuan ka ngai tu arenga mule ka chakin aming tal lo zo tila kan thlen na no pangte hian an hre tur atu ka te chuan karil ruwa aum renga ka thil ti tur po chu karil ruwa ka da thei tak tak lovani chonulama chuan masni in khel turin kanin up na sato hle maya kan chak chuan final kan lut don tlatani min lo en tu mi puizinga chuan san lama ka mu nu kha mu in be sein kamit kalen ruai thina ma se amang rualan tamsi tu bernge ka hreto lo min lo en tu ve deuh an omem ti in arukin kamit kalen na sakhop mai ti chuan le kan khelta kan khel puite chu an lo na mai lo set khat ve vela in set ni lama sa zoka an tang le ngala beya dong rum trepani kan sarama chuan tang tak main asira tangin min ron fuina sa hle boka rilwa tumru na ron omin thei top chu kan han chua mi puikara min lo thlireng tu ni om tak ka va mu zeu wang chuan ka va hoinon le a ma se tu bernge ka hrelo
khanu khan min lo en ve reng aniang ti in a hmu lai chak ngei tur chuan ka tang ta a chak ngei ngei chu ka tumani tumna na chuan kong a awm ba ka theidop chu tak meu ani awang chuan set ni na chu la ve le in set thum na po kan la ve le ta ani kan va han lom tak em ti chuan atuk tuk le in rin ni chuan final chu chumi khuan nen chuan kan khel don ta ani zana chuan in mu khomin thil kan han soi khom vela kan chau deu wang le mi khual te kan ni wangin kan trin dar deuh wata kan mu tur pona chuan ka wazunga kalu tur chu meiche khu thom hi hria in kongpui lam chu ka ena kalampan hian ni zan lama ka meiche mu kha alo kala i zan ai khan alo hlim ve mel devin ka hria vein khan min lo enem ti in ka zo chuan o ene i thiam khop mai min tia kanui se rengot in mu to don mi ti in min zot le a mu don chi alo ka ti chuan mu ta hun to lom vamuro ke po ka va honge ti in naktuk zana local le la stepa hian ka ti rama nia ti ringotin min chang atuga chun mudan tur ka ngai tua aming kal hriat si lo wangin zon chu ngai na omlo alolan hun chu kalo ngak top mai ni tlaya te chuan kan han leng kual vela an ko chung te chu fangin ama om ang tur ka zong thina lo shelo maila ama azokin min lo biak masak ve mai ka ring ani chuna na an thok thin te po ani mai thei tho bok zana chuan kongpui tanga peng thla step lun vak lawa chuan alo om tak mialin ti in ka kala alo om reng to mai ti chuan kan han thudu na a ming te chu zotin chun vela enge ati thin ti te sikul ala kalem ti te ka zota sikul pola kalin class 9 ani a ming chu lalrem ruati ania ke aya kum thumin anau pang chutia aruka indu ve ve thudun ta chu kanin nei sot le maya chu baka akut te chu avot thlera chuan lama mangin ama chu ka kwa ti lum te chu ka tuma volleyball atui ve thin thu te soin keipon ka chanchin te chu ka hril nuala mi khual mai kani wang chuan kan cham rei to don silovani ti sherengin ril ru chu a man mo em maya fo thuai te chu ka cha kani ho tura kan tin ve lai chun a muya a in rin lo line ka fop ta a avat thlur maya min huang po in aum lova a zakaniang a kun deuh tlata ti chuan kongpuya chuan min pen phei san ta a ka thlen na tele kan thian te chuan min lo chei sap mai zan mu te chu anuamin ka thian te bula chuan ka chet that zia te chu ka hril vela naktuka min hmu pui ve ro kan mu ve cha kania antina samai ti chuan le atuka chuan final chu kan khel ta a van doi thlak tak main kan chak zo talwa chumi khuate chu an champion ta a kalom pui viau mai keini kan cham lo chuan anni hi ka du sakber a chan chu kha mai chia wang khan anima na le atuk chu sunday yani a thotan nia ho tum vek to khan kan sarama chuan in khom hana ho chu arotta jingdar nga vela chuak turin motor abe fel diam tamai rem ruati kha ka chuak tur chu thian ten min mu anni chuan mu ve andu tlat mai si karon let fat lawani chuan kanin mu ti na ni mai ma se ron kalvat chu ti in kan omna tur chu ka hrila stepatanga ron chuak chho tur chianen in mu in among lama chuan ka kai thla a mel chu enin naktuka kan ho to dona kati chuan alungai so thian ka hre abiang le lam ve chu dom mevin a mel chu ka en chianga a muya po chuan fop le in ding chung chuan kanin poma engma suilo chun re tak kanin poma kanin uya in then le mai tur chuan kan ngai ngam lovani hei himo karla di chulo ni don zanin pa khi kanin mule mai to om silovani ti chu hria in kadu tho hle maya khuate chu war theilo mai se ka ti hle ani dar kar khat vel kanom nu chuan thian te tong thom ka hria a muta hun to enge iti reng min ron tia rem ruati chuan
hoto mairo ti in min ena ka oma chuan abi le a in kalsan kan va han hre tak em ama biak theina tur number min pe a ma se anu number ani wangin poimo deuh lova chuan biak chi ani lo thu soya anin thleng chu du lo ma se thla ve hrim hrim ka du wangin anin bul thleng chu ka thla ta a ka hmu lo rual rual chuan kalunga le ngal ka thian te an lo mu to iwa hmu em ti in min lo zota mu e in ron hmu lova mi stepa kanom kha ka ti chuan tuma kan hmu lo reng reng nang ma bak an tia zanthim re ani baka malama ka pomte awangin an hmu lova ka ngai chu baka an ron kal hnai si lova an ron hmu lova ni ka ring atuk zinga chuan ho in kalung chu leng em em maya zana chuan number min pek chu ka kola ma se an la thei mi alo vaithum ngot ka kol hnuwa nutling pakhat hian min lo changa remro tin em ni ka ti chuan oni e aron ti ve mai ama kalo bia ka ti chuan angoi ta wangwang maya kan hello thina are wangwang mai si anhuwa tunge kani ti chu min zot ta a in kwa bol bengin kan ron jin kha tukin khan kan ho chia ni zan kan remro ti khan hi mi number hi min pe a ka ti chuan inga engtin mo remro ti hmu mo ti in makti mel chat chuan min han zot ta a o mu e in bul thleng po ka ron thla a tia ka soi chuan ka biak lai chu a tap ta a aum zia ka van hrelo tak phone chu ka off ta ringot mai ni makati in ka thin te chu a phudut dut maya ka phone a ron rik te chuan ka lo phuna samai remro ti pa nen chuan in bia in thilom zia a soi ta ani fanu remro ti chu an nei nge kumsom pariat vel chi ani bok class 9 zirlai ani mase kumkalta September thla khan an sikula tangin pumna ta wangin a ho a aizol lama chuan in entirin azana chuan aboral tamai ti thu chumin hrilta a makkatin kabing mup mup maya kha kha ani kha thlarau mo lo ni makkatilu tuk chu omngai na reng reng ka hrelo ka chung te bula le thian te bula soidu lovin ka zepa ma se mania to reng chu a hre om khop mai remro ti kha mithi to ani em ti ti chu midang ka atanga ka hriat chian le zual chu kain be saya anu le panen po kan lain be chun zum ve zela an khu a kan kalpui then khate chuan mai che number an lo khon ve hlau maya chu chu zo chian tumin a number chu kalata a chu nu ka biak chu remro ti te ang rual vel tho lo ni in remro ti chu alo hrelu tuk hi ni a mase kum kalta a thi dan apum nat awanga aizol an panpui ngal thu le zana aboral thu bok chu min hrle ta a an mi zia vel te chu alo in angin asam ti dan te thleng po chuan rin hlel tur awang hle ani hun le ni te chu aral ve zela ma se kha ka thil ton kha ka thei hnil thei ta mi lo maya remru te kha engwanga ronin lar nge ni engwangin nge kabula kher kher alo in lar chana umem ni ti chu kalau tlangwal chowa ka hre chho ta zela athi dana khan thil fel hlel deuh a umem ni chu katia anu le pa a u te chuan mel ma le chu tiang ril ru che pumi chu an khuwa an om an hre silo kuma veya hun le ni te chu aralin om na mun te po alo danga aizola college thave tak maya chuan kalin thian thar te po kan ei chove nual to a zirna lama chuan kain sor bing deuh nge ni bol po ka beng kha to viau zan khat kamu hil tur vel in tham vel chuan remro ti kha kanin mu khan thum hnung ai reng a ha ti ka ngai ton a hian aron om thut maya kumthum le chan ve vel aliam tareng mai number thar ka man to wangin anu le pa number po kalo nei to lova ti khan kum khat vel kha chu in bia in kanin re santa kha ni a andam thatura ngaila YouTube aron thanga entura tamin thil chi sang sang chuan min lua hne khop maya ke po chun channel chete nei ve in kalvok na vel te hi ka da thina nei zong zong in ka college kalnan bike chu ka chungten min han lei ve a chu ta china chuan kan right na le kan right na te kamu out ti vel te hi ka hra chhotan hle maya
kum top lama chuan kan khua ho a rem ruati te khua vazin chu katum ril ru a chumi ma chuan winter solo camping chu tlang nuam deuh pakhata hian nei tumin kain khal chuaka hemini hian mak deuh mai chu ni dang nen ka bike chu ain ang mi alo mishing phurang chia chia hi kani ka bek la arit silo makati in ti ngai na ka hrelem lo ka kem na mun tur te chu thlengin zanre tur kan put sai vela khua thim lek lek to camera ma chuan tongin ka kalle na tur mun te chu ka soi vela ka bul vela chuan mi tu te emo lo vetlat ang maya hriat na ka nei peka nuam ka ti chi alo khop mai hemi zan hi chumi tlanga chuan keima chau ni lo midang tu ete emo anom tla thian ka hria a nui rile deuh hak thin te ka hria in meichia tu emo hian min lo thlirang ni te hian ka hria a rem ruati kha karil ruwa lo lang ngal min la zui em ni enge min zui chan min la momo em ni kabula soidu ani em ni le ti chu ka ngai tu ngala kanin mu chung rei lo te te kha ngai tu le tin kabula soidu anei o min ka rebok silo kanin mu to berzan kha ka ngai tu a ka hodona ni ti ka hril khan angui ngala anin bula kanin thendon khan hril tur chekane sin ati khan enge ni ka tia ka ngai don lutuk che ti ringot kha soile sia kanin kwa vong vong ani kha khata khan min hril tur dik tak kha min hril talo emoni don chule o ti in ngai dan ka neya amel le om dan te soi mai lova ain ngai tu chiang le phot ni om taka angoi deuh dat dana te khan kabula khan engimo poimo soidu anei ani mai lo mo ke hi arin chong tak ni in kabula aronin lar ani thei mai ngem ti chu mani le mani kain zo dana ni ta kachunga rin na ngatin ti lotlin abei senga kala ti lotlin lo wangin min la zuem ni le kamu hil thei lova khuwa war don trepa kazinanga ka chui khopang ti in rilru ka siam fela kamu hil ta a ti chuana tu ka in lama te ho in ka chetla na video te chu ka edita zantira youtube channel a ka upload ta a darkar khat nu vela comment te ka chiara tungei hruaya image hruai chu tilangam don lova nui le zau ka hria tungei om ve a ti te chu om nual maya makati in tuma ka reply talo earphone in kangai thla a hi ani tak tak ka jin len tur mun te ka soilai le thil ni zathak vel ka soilai chuan nui deuh ha khak khi oma ma se chu tianga rap om lampang ani lo tu emo mai che ka tu soi wanga lo nui satlia ve mai ni om takani hetiang ani chuan rimruati kha kabul vela hian ala om reng ani mai lo mo midang po hian an mu thei ve tho nge ni kanin mu ma sak ber po khan kan thian pain aron mu ve man khania ma se kanin mu nun per zan kha chuan an ron mu ve mi lo khania achangin mu thei turin alo the ni karinga tuna po hian kabula alo reng the ni ti ka ngai tuna ron lu rual chuan ka trim ngal ur mai December thla chu kan han chuang kai ta a kalo tum to angin kan kholam pan chun sing kara kain khal chuak ta a kalkong chu cover zuain pathian zara tlong takin tlai ka thleng ta zana ka thian te ron lengin athen chuan nupui an lo nei to a mani in nge ya chu han eya han mut chu awan thamon thlak bik tak em chete mani se khovela kan nei chun ani miawa alo hlu em ani chumi zan chuan remruati ni om tak mai kha kamu manga hian kalo hmua lom mel deuh hian min lo ena ma se engtin ma kanin belem lo kan khuwa chuan cholni man phota thotan nia remruati te khuwa kal chu katumani langa kaltum kani wangin zinga kalkatuma katumang chuan ka kala tluang takin ka thlenga lung awan leng thar tak em an kholu tira bung po alo la om renga kan thlenna inte kanin hmu na step te chu lo langa in remruati te in po kala hreveka tlemin alo danglam ve deuh anu le patin en chuan in mel hriatin min lo la hreve reng boka ti chuan kanin kom zela a umi pa nupui fanau nei to nen po in komin anau thi dana alung awoi lo thu le engemaw thil dik lo oma arin thu alo sei ve a ka kaltum chan nen chuan ain man chho tana
kan soi chho zela kabula aloin lana chante kha thil dik lo awmani ti chui chuak turin min tu ni te chu remru ti u chuan ringani an sikul lama chuan kalin sikul chu an lo chol to a kota chuan no panghin ball an lo peta a then sikul huan vela in fiamin thingkunga te chuan an lon vela an classroom chung chu tuk ver tangin kan bi thuak thuak boka a u chuan kanau kha nung chang thata kani ve a aler lo boka masemi pakhat chuan an star na sa ve thei khop mai ti thu te tu emo hotu ane ani arin thu te chu soin sikula chuan kan thudu na kamit thla chuan helai vela an thut lai vel le an thil ei lai vel omang te chu ron langa tlema lawin star vel le aruka lawin ngai zong vel tan po anuam don le in ka ria ingemu han soi vel nan chu lai mun chu remruati u bula chuan ron ngai zong tu te chu ishe ve em ngai zong tu zinga tunge lak berang tunge theibe ra ishiat ti in ka zota angoi wangwanga kanau ngai zong tu zinga kha chuan riubena kha a theiberang kan officer chun fa pani a kha khan angai zong na salutuka mase kanau hian adu velo achan chu khapa ngai zong tu khan tam sia volleyball abeng thiam box sia meche ho hi tlaya hian anzir tir thina kanau po khan ball ben chu tui khop mai ti thu chu a soile ta zela a fu tel telin ka ria thil ni thei tak tak kan han soi dun vela riuben te na te chuan kal kan han tuma ma se khuwa lo tlai to angreng remruati u chuan riak mai ro engponi se kan ti tur hi apoi mo e mai iron kal ta sa sa kan ti ta sa sa ti in an lama chuan min hruai ho a zanri min kilpuin an fanu nei chun an duat em a borala tanga inchunga boruak nuam omto ngai lo kha kathu soiwang te chuan anuamin an kive suk suk loma remruati nena kanum dan engkim te chungai thlak nuam an ti in kabula ronin lar chu an lom kher mai kovela beisena engma nei to lova anum laya beisena thar siam sak ang mai hi kani in ka ria zana riuben te na chuan kalin a fal deuh kher chuan kanin bia a chutia ka zo ta ga chuan remruati chu angai zon thu le adu thin em thu te aboral thu ta wanga ator zia le thildik lo aom arin ve thu te chu soya kan pathum chuan tanruala thudik lo alo ni chuan hailan nge chu kan tumta a thilti tum nei ran chung chuan riuben te na tang chuan kan hota a engemaw soin zan po chu kan ming rei zek le ngala atuka kan kholam chu panin ni khat ka cham le nuwa aizolama chuan ka chuk thlale ta a remruati u le riuben a chuan thei to pa lo chuin chanchin engkim kanin hril zela kati hunlai khan riuben a kha meiche dang khan an star luai luaya khata zinga khan tu ber emo kha remruati kha athik viau mai thei riuben a chuan alo chui ve char maya Christmas day lo ni a kanin be kha dewa kumalo thara kanin bele tana alo la chui ve zel chu ni in khata zinga ngai zong tu te kha chuan pasal fanau nein an khuwa le hmuntanga anom fur to a ma se a omna a hriat velo meiche pakhata oma chu lom kimini an khuwa chu kumni kalta vel khan an lo chu san ani ome anom na chu lo chui zel turakati wangin remruati u nen chuan an lo chui ve zela khodanga pemin chu ta tang chuan khodanga an pem le a chu ta tang chuan aizola ron pem le in an om to tui thu chu min ron rila aizola anom to si chuan mu har le zol don ani ma se thil dik lo chu hailanin aom thin an pem na tanga an pem le na khote chu lo vat lo in eng tin emo lom kiminu number te chu an nei thei hlaup maya an soidan chuan lom kiminu le pa chon zu te an zor wangin khuatangin an hnot chuak ani ome ma se lom kiminu chu an kola ala thei ngai mi lo maya minron pe ve a ke po chun kol ve thina an la thei ngai lo ma se lak thei hun an nei ringin ka sefa lakhan nu vela ka kole chin mai maya nu pakhat rui mel deuh hian min lo changa a rui tong thom ni om tak te po ka ria an fanu lom kimi ka biak du thu ka soi chuan aum lo i tu le arve zuk zong ro min lo tia
rang vamola zua zuaran ngeyang ma se a phone number ero anei chuang lo kapong zon top mai angai don ani arvilama chun chu in tur ni silovin ka chuk thavele zau thina minlo mu fu tu anom thin boxia zu kala emonti fo mai ma se kain soi fia du lem lo arvilama kal thin ka hriat te po chu ka zot ve zela mi tu te emo ka zo nual nuwa kanom na veng tlangwal pathum te chu ka zot fu hlo mai lom kimita chu kan la zia lom ti in an kal le dona zui ve chu ka tumta a in rin ni tlai chu an lo tum dan ani a ke po chon ka zui ve ta lom kimi ani chiangem ti chu ka hret chuang ho lo ma se ani du mel tho mai om na khwa velte ka zo vel china a soidana te chuan reubena soi ngei chu ani mela alang chiang deuh ta mo tia chuan arukin vedoin kala ruta a reubena ka thon ngal thuaya ani chuan oh ani ngei hi ma se cheto hle mai aron tia anua kalle ka tum tho wangin midang rual chon ka hole ta thowa engtinemo remro ti chunga khan lom kimi khan lotima se action hanlak chiampo angai ka tilova akhongai thlak ve tho amai ro chu thildik lo ti tu chuan shrem aphu ba ka thudik tak hriat kha thil poimo ani boxia customer anom fak lo lai nia an soya chuan kalin in leng alo nei lo tak tak maya ti chuan kan han in kom vela alo nam ham ham boka tongpo nuam ati ve hle mai zu chu in mi alo anga lan kha chuan minrin hlel ka hlau sia khat chu thiante hon tur kalak sak ve rengota antle ro lai vel te soipuin ngai zong chan chin soipui te chu nuama ti in a soi char char maya atopa ka soilan main rebena ming chu aron lamta a anin ngai zon lo na chan vel te zotin ti buai tu an omem ni ti te chu ka zot vela ti buai tu chu anom lovama se thik deuh mai anei thule chu nu chu rebena chuan angai zon tlat thu te a soi chuak te zela rebena ngai zong nu chu aladamem anin nei nge engtin nge an la om zela kati chuan angoi deuh tata a ka hreto bik lo ati dadaya remruati ani tiro khanu kha kati chuan engtin nge hriat min tia athi chan po kha kan hreta kati chuan ameng phoka kani lo reng reng ati ta chun mai in puangla midang ka hrit lawang kati wangin oh ati fi nei tura sa zutur kan tel ti in asoita a ma se ama chau nilovin thurual pui alo neya an khua omin pasal fanau te nen an khosato thilom zia chu reubena le remruati u chu hrilin an khua mi chu an ron mana aizolama an ron kalta ngala lom kimi po policein an hruaya an han dop dun tak tak tamaya an ma ni ti ngei chu ni chuan khua mi pasal fanau nei to chu din lian ni in reubena hi an ngai zong na sa ema ma se ani la in angai sak lovin remruati chi angai sak thin sia volleyball anin zirtir lai te hian an lo thik thei mai chumi wang chuan ti khan an ti ta hi lo ni a kotin thutluk na asiam nuwa kumtam tak lungina tang tura thon an ni ta ni thudik tak hriat ani ta ka wang chuan an khomi puimak ti atlingin remruati chu an khongai thar le hlom hle maya remruati chung te po ama ai chuan an ziom pha hle ni hun kalto ni ma se a hun lai khan thudik tak hriat ani lo wang khan chuti lutuka remruati khan leinat a hlo vak lo mi khan an hrevak lo khani a ma se tuna ero abora tanga kumtam tak aral nuwa a ming hi alarin mi chuan an hriat na sak pha maya mizoram pon le foreina om kan mizo puite pon a chanchin an zia hi lo ngai thlave in remruati chu an khongai hlom hle ani choni chanu in khom ban hun lai vel ni in zoli te thian dun chu anin khom bang kongpuya chuan an ron ti pheinak naka chuti mek lai chun kimate thian dun po an spot na thin kong thlanga tang chuan an ron chuak chho ve chia an kai du nang reng khop mai kima thian pa loma rui phur chuan zoli te thian dun ron phei chu lo chain ron chol ve ula alo ti chuan kima chuan a kheu zewa iti za thlalu tu so tiang chai chian ni lo so ti in a thian pa chu alo hawa ani la chuan anuam velom alo ti sam et
zoli chon chumi te pahnih mu chuan a thil zia lok sa teuh he tiang ho nena pek tura ti chu hre chuakin a beka le kha ada pahnih chula chuakin chumi te chu apan hnaya a thian nu moi te chuan ngatinge vakali tuma aloti hei hi ka va pelokang te in avapan hnaya aron kal ta tak tak a chai tu jok loma chuan alo en thale ngam silo a chan chu a chelo ve em boka tin ama chu a za om shrim shrim ki ma chuan zak chung chung hian alo ena an mit chu ain tong chiang le kha chu ron lek chuakin kha hei hi lo chir ve ram ru o ti in a pe ve a kal le mai ingei va pe ka ka tiang ivan be pe ti in moi te chuna thian nu chu alo be ngala zoli chuan ka thil zia ka pe a ke chu ka rong bol na ka ngai sin kan thalai rui hlo ti tamlu tu ka vei mi ui om tak tak mual an liam hnem to he tiang chan chu hi kan na sin ti in asoya moi te chuan an sim thei tak tak chuang lo I thil pek po kha an chiar pe om lo an pe nga lang ati zo chuan kimate thian dun chu ron langin ka chiar vel pe lo ain ziak tur a hriat vek ti in loma chuan le kha chu a pai nga la kima ero chuan a pet tu a mai za om ati ba ka thu tha tak aloin zia arina wangin a ak tha a zoli ta thian dun po anin pe nga choi tui o aman ma sa hila hian kanin ngak don ne ti in anin vailiama tlai thim don ruaya kimate thian dun po chu an hove nak naka loma chuan zanin chu khas lo ngai tu la ke po ka lo ngai tu veang ati chun kima chuan zanin chu len lo mai ka tung devasin alo tia loma chuan o sen khatal kan plan ang chu chogan enga are le vek ton sin ala ti trala kima po chuan a chang mumal to lo anin penga chuan an pen san vele ta kima chu in thlahung ang reng tak hian in chunga chuan aluta ngoi reng hian anu le pa le anaw mai che chuan cho an lo ya anaw chuan thlenglak saknalin cho chu a khot trewa ma se adu ain atam anaw thlenga chuan avada apa chuan tlangwal ve si choi ei tlem thei e mai I thil ti wang vek hinia ti lo la chuan cho te hi I ei tau tawanga I thau kung mai turania alo ti zo rual chuan anu jok chuan zana chuak so alo ti ve ngal boka kima ero ala tong lo shrim shrim anaw mai chia chuan a ma in cho a he thei de reng nen a u hi alo ti ve boka an chung ko chu an nguin an hlim lo ani ti an mela a hriat hle ne choi kham chuan mai te an phi hara a khum lam panin avamu ngala a thian pa lomala chuan alo khol seka a soitur a hriat lok sa wangin a pick up pe lova a chan chu poisa han ngai tu vel kha aning ve to ni ma se aron kol sek tak a chuan a pick up ta nge a loma chuan zanhi sunga ka ya zanhi vel tal ngai tu vela sen khat vel tal kan la thei don nia alo ti chuan kima chuan poisa lam hi ania chungte ka dil ngun to boxi ka dil ngam to lo ka ti tur an shefek boxi a boi thlak ka thom no le phai khokla ka shal treu to boka ti ngai na ka she to lo ti in alo changa a thian pa chuan midang in konpui tur ka lo zong mayang tin phone chu an da ta a dik tak chun kima chun anun dan le thil ti thin chu aninga ni khuma mut pa chuna hun kal to chu angai tu a ati thian alo kom le alo ti ve chin kha poya tin ain chir hle ani engting le tal chuang nun pa ngai takin anun ve ang ti chu angai tu a meiche pakhatin lekha ape kha hre chuakin aip te chu adapa ma se omlo khoya nge a thlawang ti in angai tu a an bathroom a mai a phi don khan a jacket a phel kha hre chuakin avakal ngala lekha chu alo hu zor vek to ma se ala thowa do kana chon da in aziak chu ala chiar thei unau tu ta khe hi lo chiar chuak ram ro tuna inun dan le om dan kha a hre om iti in I buai thin tro melma pa setana chuan khai thil ti thin mang khan hre om tor tir chein I tharau zong zong nen lak che tum ti hriam hre om I tora I tharau chu hrem huna tlamai tur chun lalpa hian a phal lowasin chatuan hre om I tor kha kan pathian hian a phal mol lowasin tuna khan nangma wangin I chungte an trap thina an mu hil thei lova chuan ei thei heklo enga tinge khata ila omreng ron pen chuak la a hnen ron pan ro le
khuat lai ma hian ka som tak mek che ni ti hi alo in zia ka kima om dan chu adang lam deuh sot mai a har deuh ko khian in ria amut muna chuan thil engengemaw ngai to in alo mu hil chu mu mang alo neya khanu le kha petu kha alam pan hian hlim mel deuh hian a ron kala iti thalutuk le kha kha pailawa ichhira wangin tuna chuan idang lam to alo tia a har chuan zan lai lo ni a thau hlola a thiam angin a tong trai ta a atu ka ron nia ami zia chu adang ve dewa a chung te po an lom ma in anaw chuan anu chu hril ru in an nui vela kima chu a thian ten an ron kol po chuan a pick up du mi alwa anaw po chuan aui phone ri tima se ka pick pe lo a titlat mai chu makan ti in an lom hle mai ni dang chu ni se anin bianga paisa adil ngale monianga aleng chuak le dai tawng ma se ni dang anglo takin ain suwa ain bual pa bok ma se tlai lamaron nia chak na ronom trana ma se angai tu alo lui vetlat zana po chuan amu hil manglo atu ka chuan asafara chopo chu ei theilo loma chuan aron bia I dai mia hei kanei nia ka song che aron ti ngei atum vele a thlona ti tur alo om le si a nar thei tangang lo an spot na thina chuan kal thla in an hit tu na a mom chi lo nei bokin mum thum a mom tur aum boka kima chuan ni khatvel alo drive wang chuan a dos a niam pha hreta a kayang reng hle ani mutlungoi ngoi chungin an ti ti du na tlai choi hun aron ni don chulai kong puya chuk chhotur po chuan tha anei lo hle ani lomala chuan akal san mia mi mai si kima chu a chol le thina adu ain alo hit tam mai ba ka pils alo mom tel khang lang box si ne amu thlolop lop maya helai vela muthil kha chu adu big si lo theilovin kong puilama chuan ain ham chawa atopa chuan a thleng chove troka kong sira chuan amu thlua engma hremu mallo za po adon thei to lo kong kale motora tlante chuan an endu in tuman boi pui ero an tum lem lo mi an kalrem velai tak chuan motor pakhat hi ron tlanin zuali kha aloni kong sira amu thlua mu chu sunday nia mu khania hreda wangin achuka avapan hnaya thianpa ti in an en chianga mania mi khaloni tak tak ma se alo mu hil nget le mai ti har atum po chuan har thei mi alawa amang angtran he tianga mu hil tlang ta hi alo hriat ve photo wangin damdoin lama chuan a hruai ta a kema chu aron har avai ruai mai awmna chu makati in nurse pakhat chuan ilo harta mo ti in anin hril dara pona mi te chu vashilin lekha petu kha aron lut tamai chu makati hle thilom zete zoli chuna hril nuwa kima chuan angai to leta kongpuya khan alo mu hil ti a hre theiani tlai cho an leilo ve ve wang chuan restaurant a chuan an lut du na mingte anin zota kima chuan lekha min pe kha ka sir ve ka sin ati chuan avan lom om ve ma se I zomi lovani mo ati chuan kima chuan nia har ve emani ati rengota thil an ei pa chuan an ti ti du na zoli chuan sarkar na chete a tho ve thu te theito pa kaushan le khotlanga ain man thu te soin kima bula chun kaushan le khotlanga in mang ve tur te chuan a hrila number te in pe in anin be chun chom ngalani zuali chon dam doi ati chan te chu zotin kima chuan atira hote tanga kai sang zelin atopa number 4 a alu pha thu te a thian ten anti awangin ati ve china chuta tanga ti ve ani thu te chu hrilin a chung ten an boi pui zia te an tlak chiat phana sat zia te khoma te po awm thin thu le a ngei thei mi lo thu anun a beidon zia le thi chil mi atum rum thu te in han soya in ohlum atum fo thu te chu a hril ta veka zuali chon kima chu akhonga in adin mun chu hriat thiam pui tak zetani ngeya duwa pian thar adu ti po a hriat veka wangin asal ta na tanga chan chu chu amo phurna le arong bolna tura angaya cholnia chon zuali chon kima chu in khom ve turin le biakina mu lo bai sei thu te chu hrilin kima po chuan atum ril ru ve dewa ma se a huna lo thlenga thian ten an ron bia a in khom lovin aleng le ta zoka a thian tenen in kon khomin an la a hit tur chuan an chuk thale sap sap to ma se vdp duty chuan an ti ma in an juk nang ching ta a holama hruin an chung te chuan bek tir sap sapa kima po chuan anu chu bia in
VDP nan man thu chu ashila homa anda le don nge engtin nge anti don anrel photanga chu longai chang turin an chung te chu anti ani an phone po chu lak sakle ngalin zoli chon aron call chia maya ala thei silo in khom turin alo be save veka ma se alo in khom le silo chu hawatuma an thuna thin vela te chon kalin a mu silo kimate in lam chu panin mi azota an lo ko muwa ngoi thap hian an lo oma kimate na ni em tin zoli chon aron zota an lo phude usuk hlom mai oni etin an lo changa kimathian nu kania voina aronin khom done mokati khan ka musi lova khunge ama omem phone la thaimi alwa ati chuan VDP nan man thule hola an hruai thu te khoma anda don nge don lo an rel mek thu te chu anu chuan zuali chu lo hrila an soizo ma main an ron kola kimate chu homa da an lo tum thu an ron soita a holam pan chuan kimanu le pa le zuali chu an kala zuali chuan an VDP president chu ama pateani thu te soin chumi wang chuan zuali chuan ti dana hriat arin thu kimanu le pa bula chuan a soya a patean alo mu chu engei ron ti ve don zuali alo tia hei kima hi ka thian pa nia tin a chang maya kima chuan homa om chu a hre ema wangin trap deuh pur chung hian om lo chu alo dila anu le pa an ron lan phei chuan nu homa kaum du lo alo tia zuali chuan kima chu a khongai ema wangin a pate bula chuan pate kima hi ka boi puilai me ka nia homa chuan da lo shramru tuna tang chuan ati to don leinem voin pon ronin khom ve tum to a feltaka omatum ve tolom anunda ni sheomati in pian thara du thu ka bula po sei thin tin a soya atu se chu chulaya omte chuan lo ngai thla in an lo en thap hlom maya rowan rel thalea ti chuan homa tuma da lovin an vain an ngai dama an ho tir ta vekani an pali chon kimate in lampan chuan an hota a kima chu ahlimin zoli chunga chon thinlung tak hian aloma kwa ngoi tepo acha kani a melte chu athale zualte hian a hria zoli chuan tikha chuan fel taka I om angai to ni o anman le che ani chuan katana za thlak ba ka khoma anda to hrimhrimang cheti in kima chu a hrila kima chuan kalom takzet nang nena kanwin hria hi chu o ti in anu le pabula chuan thian nu fel tak ane wanga van nei ain ti thu te chu a soi vela inan han thlen chuan thingpui ten ina zoli chu choi ve ngal turin tiluin somtlat ma se atlom ngai vetlata chu baka avoi khatle na choi ngal chu a chekin amil vak lawaniang an kot kai thleng chu ki ma chun thla in lo leng zi ro ati chuan in khom zi la karon leng zi mai thei tia changin an nui dun dewa ti chuan anin vailiam ta ani kima chung rela chon phurna te omin zuali thu soi po chu a benga acham reng mai a mela chu amit thla cham rengin mule chaka an choi lai te chuan amit thla zuali nui melte tong lai melte chu ron lang thinin kima po chuan aril ru in zuali kangai lu tuk che atile rengot thin in khom thom no re taka hak to lo chu la chukina nota a chung te chun makan ti in an lom hle mai ti chuan an vain in khom turin an chuak ta a biakin chunga kimate chung kwa ron lu chu zuali chuan lo mu in kima ron lut ve lol mai chu alom lutuk lalpa kalome ti na phun sapa kima chu hoi chuak ngam lo zuali chuan azak ti lo hria in alo ni deuh sen renga zuali mu achak ema wangin a hoi chuak chia mei chelam awa hoi chuan zuali chuan alo ni sen maya awan hlim tak em nuama ti na lai kher mai tu soilai te chuan zuali chu kima chuan thu soya ngai thla thaim ti awa en le zeu thina alo ngai thla thave phian mai in khoman banga zuali chuan aron pan wata kima chuan iron leng thei alo ti ngal ma se zai polin hlan zir don awangin a man lo ani kima chuan dam doi an lak na thin number anei te chu delete veka ngei tak tum to ma se amu hil thei lova a safar ain tran chawa zuali bula chuan a safar a hreom ziate amut thei lo thu te cho ai thei lo thu te a soya zuali chuan tur sham ro I tur chuak thei te ka hrialom kalo tong trai pui reng chenia ti in a hnema amut theilo wangin zuali nen po chuan anin text rei pha in zuali po amen rei pha hial thin zan rei to zuali engmo thil poimo ati lai te chuan kima chuan ron texin zuali kam hil thei thlot lo kaning lutuk awati le thina
achangin phone call in mutmuna te in bia in amut theinan thon thu te ashila achang le zai saka amu hil ve lek lek zel ni thumlai ti to lova se asa farero alare haulo tlai choi ma deu chan zuali chu office bang ron peng ko in kimate na chu na ron lut lol maya kimachu eitur le intur te ron kenin amuna thu thleng bula chuan a ron thu ve a kim engei an tu ram ro itur chuak trap dong ti in ashila kimala chu tong pot tong thape lo akal don chon zuali chuan kimalua ngatin atong trai ta a inrin ni aron nia kimachuan hreom to rengai chuan ti le mai atum a thian pa lain alo nei big silo poisa dil turin anu le pa anom silo atopa zuali chu fa bia in cheng zanga pu ka dila zuali chuan enga tan ngei ti le itumani mo damdoi ti nan ka phallo alo ti deuh tlat kimachuan kanu le panom silwa hei ka thom no ba min ron thinga ti in do ta lo soya zuali chuan thu dikani chuan puk lovin ka peng che ma se do ti soi nge soilo karon kalang ati tamai kimachuan kan ron kallok zok mayang zari dor bulvela khan kalongma kang che o atia zari dor lam chu apan ngala reilo te ron thlengin engthom no nge ibat te na zota i englo ti satania ati chuan zuali chuan aring lo na samai min bum theilawang ti le itumani kha kapedon lo che atitlat kapele watang che kalau puk lokang te ina dila zuali chuan chulai kongpuya in piak reng chu thai in a shelwa kalphotang ati chuan phur takin kima chuan azuya apia de ulok thlan mol chol buka chuan thudunin itana thalo I boi pui reng pe e inule pa inaw ani ka khong ni I khongai velovem ni zuali chuan atia chu tiang soi ngai lo min pe wat mai te karul ngei ngei ang chetin adil tlat ka soi to kha rui lo leina turin ka poisa hi ka phallo thil dang chuni se puk lovin imamo chon ka pe mai tur chenia ati chuan kimachak to lutuk le rom ti to si zuali leina phalbok si lo chu lak sakatuma a ipte ajen saka chutia jen saka tumlai chuan zuali lain alo phalbik si lo anin poddeu nok noka kongkal te pon makan ti mel le kimachak to lutuk le anin alo pe phalbok si lo alak sak thei bok si lo chu a thu noka shom ti mel tak hian akun niam tata ayen ngai en tlok mai zuali chuan a khongai ve tho bok si kim min hre thiam ro ka pe theilo cheni idam doi ti chak re nan hian engthil nge ka ti ang ti na zot ta a kimachon engma soi masalo chuan zuali chu apom taringot mai zuali meng phok na samai kimala chon thla tum mai lo apom nget tul kima inge omzia ati chuan ti hian a re ve deuh ati ringota kima se chi lo kholai ni hi tima se thla du chuang lo kima min thla te mian ron kalania ati chuan a thla ve tok in be mi lo hian an thua kima chu a hlim pha in a thil ti chak em po chu a chak lo pha deuh hian a hria a ril ruah dam doi a in zuali chu a om ta deuh zoka zuali chuan kim ina ti turte kala nei sia ho mai kadu ati chon kimachu angoi renga zuali chuan ava en kimala chon engma soi silo zuali bok chuan kalang chon dora chuna ei tur kalei sakang che ati chuan angai lo chunei tur chu kan nei lom ti in a changa ti chuan engwak ma soi to lem lovin an kalduna zuali po anin lama chuna penga kima chuan zuali akwa lai chu angai tu leta a hlimin anui de war reng mai tlairon ni kima bok chuan zuali chu va bia a zuali hei ka phei khok ka hral mai don sin ka nei chun ani to a min puk tir phal chuang silova avati chuan ifan lulul tak ti ila tum tlatamo I nei chun te chu hral po chu lo hral po ni la ati chi donem ni karon kalanga ti dan kan ngai tu don nia phei khok chu hral su atia kima chu lom hle kima ril ruwa chon poisa puk lam ni lovin athil chakare theina tura kwale vongvong kha alo tumber chuni anu le pa anlo la holova anaw chuan erong bolin anaw bula chuan zuali kharon kaldona ruma kalomunga asafarna salutuka valut popro aron thope ilawang lo tiang che tina cha zuali ron thlen chon kimanaw chuan au chang khan lo soin zuali chu ruma chuan valut ta a kima chuan puan lo sinin alo khur deuh dat data shom ti mel deuh hian alo oma shom ati lutuk vak wanga ni lova ma se zuali hne na tanga engemo abei se wang te po ani zok ma na
akhuma chuan ron thuin kim a hriam viawami zuali chuan atia tina lo chang zuali chu a tho haka engtin nge kan ting o ti ina ngai tu a zuali bok chuan kim ron tholok te tina kai tho pa a hriam viawem ni tina zot non le a hriam lutuk tina chang le zuali chuan kim chu a oma a pom ta hle maya kim a po chuan a pom let ve ngala an mi tan ching dun ve a minit nga ve lai chu niang zuali chuan tikhan engei an tina zota ka zia tina changa izia chho mayang ka hole ngal mayang kalau trong trai pui reng chenia ti in ading hluaya ma se kuta kima chuan aron vuana reilo te tal lo omro ati chuan a thule a arei man lo thu soin kima chuan zuali shom ka torna te are nan hian ipoimo lutuka sin ati chuan zuali chuan nia ma se ke khermo poimo ati ngala ani chuan o nangma kher ti in a chang le a zuali chuan ke ai chuan pathian a poimo zo kalom atia pathian ti lova chuan nangma ipoimo ber zuali min thei ngil bik lawang tiro min shereng ro ati ta daya chu tiangin ka thei ngil ngal mai chering su ka va ho toang ati chuan kima po chuan rem alo ti ve maya anru matang chuan a chuak tur chu kima chuan a kaule a zuali chu aron hoya in mulyang o ati ringota ole nui sei pa chuan aron tia kima chuan ngei tumna sain zuali wang shrim po chuan ngei adua a chan chu afela a ngei phot chuan zuali chuan narbi ka ringlo zualin angai tu dan le aum dan te kiman angai tu hian beisei omin a hria a bial nu tan tha atibera a bial nu alani theipo aring ve ani kar ni lai an liam ta ka chon kima chu amu hil thei ve tana chopo tlemin ai theita zuali bula chuan a vashila alo lom pui hle mai tikhan ti to mi su iti le chuan shom ilo torna te kha athlon vek ton ania tikhan inun pon nu manga ihlim sot mayang alo tia kima chuan leng turin a soma abula lom thu soipo aduani nilai ni khi office chol nia lo len katum don nia zuali chuan atia ti chuan alo len ni tur chu lo thlengin cholo e tir ngei antuma wang chuan kima chuan ara lo tala zuali chu ron lengin anaw nen chau chuan kima chu an lo oma khoya nge inu le pa tia zo chuan ka pa chu a hna kala kanu chu kan huana thlaila tina lo changa choi lo chuan hi hodon lo ati tlat mai kimanu po lo chovin an huan thlai chu ron la a zuali bula chuan hei kima po zi om to lutuka a ngei to lom kan lom lutuka sin kan soi reng chia ichunga hen lom thu soi kan panasani chu wangin cho ilo e nge yangai atia zuali chuan lom thu chu kabula ni lovin pathian hena soi jok tur alom choi tur chuan kaloin ring lovasin ni danga ni mai tima se e tir chu an tum lui ta thawa zuali chuan achung te be in mundanga cho ai tur thua soya anu chome ron lak te chu zuali le kima chuan an han thian du na anin endeu zeu renga an nui dun le deuh reng thin anom dana chuan anin holoti a hriat hle an hlim dar khop mai anaw le nu po chu loin signalin zuali le kimate dan ve lawang chuan an lo phur ve hle ani kima pa poron ho ve in zuali cho aron ei tur thu chu alo long khop mai chuan ei ma chuan kima pa chuan thu tlem soina tong traya mo nei thar hlimang mai an ni zuali an tu saklea chome te chu atui thatha so sakin ama te chuan an da a zuali po chuan nuama ti hle mai a ho don chuan kima chuan a thla a zuali te in an thlen don trepa chuan kima chuan zualin kalatum chia chu akuta chuan lo vuanin zuali ichunga hian kalom takzet min thla thlam mai bik su o khatiang thu kha soi chia su ati chuan thla thlam mai bik love ti in anin bai liam ta a ti chuan zuali le kima chu anin zui ve zeu renga anin khom te hian an horual ji thina mi chuan in ngai zong emo anti hialani mase chu ti mek lai chuan an kaushana an thalai leader sangte chuan zuali chu angai zong ve in arim ve zeu renga sarkar na thoklem yom thei chung kwa anni boka anmak patan zuali nu le pate chuan an du viawani tu khat an choi lai chuan zuali nu chuan zualte kima anti ne son in lo in ngai zong ve emoni mi han an soen soi chewa inin zui an muzi ania inin ngai zong emni sangte bakhi iril ro mi padang da suwa ati chuan ngai zong lo kanin komalom ti na changa zuali u mi pa mei chia chuan damdoi ti ani so isana nge aza thla lutuk
kaushana in mang ema so tiang edik te ikople si te chuan aza thak lutuk alo tia pa ber chuan so tiang so ilo kom thina mo a nei po nei to reng suang che alo ti ve boka zuali chuan eng main thri thiam lo zuali chuan a han tia a chung te chuan enge kan hriat thiam lo chu han soite a kom to mi su ti in an hawa zuali chungoi reng hian a kham ta dai maya kimachu anun dan adanglam to maya achangin a in loa en lo le in lama engemo ati thin zuali chungain a rilwa om reng thina ma se abiak masak lo chuan a buai hlo thina wangin abe masadu ngai lo hetiang a mai chi adu le a vei hi anei ngai lo ma se du ziale vei je ero a hril thangam box si lo zuali po chuan a chung te thu sei wang chuan kima po chu abe lo ve dewa a thin lunga chuan kima bak mi patang anom chuang lo engtik lai tren nge kima hi alo duwa alo hmangai tir shelo tuna chuan a hmangai hial to in a hria ma se eng ma soi tum chuang lova malam hun thui taka ngai to hian kima nen chuan lo in zuin lo in nei ta po ni se athil ti thin hi atile mayang ti hlo tho na nei ni na tho anei lo lam kha chu anin tho anei thowa boina tur om chuang lo ma se nakina tile mayang ti hlawani chu wangin an kal thui main tu na tanga thla mai te chu tha in a hrethin ma se zan mudon hi chuan anin bele nge zel zuali pian cham aron thleng don na ya kima hne na chuan alo hril vek to wangin ibade chu aron ti deuh reng to a som ve ngai don sia chung te hlau boxi chu boi hle ni ma se ama sum vekalom ani chu baka kima chu abial panial vin a thian mai chawani lom ti na ba de local ve tur chuna som ta a kima chu phurin present tur poleya moi takin anaw tuam tir thlapa chunu dar ni hun serma chun kima chu athlenga mi anlo om vek to kaushan lam hruai tu te an tho pui ti le a thian te ti le chung te anlo om nuala an vain som ni chungan ni kilkhata chun kima chu lo thu ve in alo om ve mai maya zoli chuan awa mureng ma se biak mai awangam lovani anua po chuan anin be mu malman lova ma se message sa choilo chuan hos o ti in awashila present awa pek lai chuan zoli u chuan kima chu alo en rum ang reng hle chubaka kaushan lama thian tele hruai tu te chuan kimaron kalve chuma kan ti in anlo nui deuh tat hlum maya kima present pek te chu enge iron pek ve a ti in anlo nui dar hluma kima chu zaklu tuka chu po chu zualin a hre thiam vek ti chuan cho te anan eya zuali chun kima chu wazonga kilkhata hian cho hi lo e ve a zuali chuan awa pan ngala anin biak lai chun zuali nu le pa le a u churon kalin hi isom velo aron ti ta a kima bar tur chu top chat mai a zaklu tuk chu a hoi chuak ngam lo mi chuan an en thap mai boxi zuali nu chuan kan fano hi lo kom to lo la kan du khop mai atia zoli pasalatan an du pui sang te po chu an ron langa zoli u chuan hi kanau pasal turani alo ti bok zoli chuan kima khongai lutuk chu ain sum thei talo adu le aron kalanga inrap thlak le mai in poisa a lom po kanilo ka poisa ve kalomani ka pian cham hi nuam taka man kadu nangni hian nuam taka ka man turmin dalani ti sheru ka pian chamane tu po ka somang ti in anu le a u chu a chang ta sia maya mi ho chon an en thap mai kima po chuan ei lai chu ei mol maya ma se nuam lo ati na zak hle ani alo kal ve kha ain chhir tak zet piang thar inin tiam rong bol tu kani inin ti tiro in rong bol na kha biakin compound na chem ni kanin khoma pathian thu kan soya kan trung trai bok ma se pon lama kan chuaka nun beidong pian thar du ngoi tele tran pui ngai ngoi te hi kan plan chiat san le simo rong bol tu le kaushan hruai tu te hian kan ti tur chu tharau bo chan chu hi ani ti lo hre to ru kapa nang po kaushan upai ni ma se iti tur dik taki hrelovani kanu nang po kaushan mei che hruai tuini nang pon iti tur dik taki hre chuang lo ka u nang po kaushan thalaya aupi ni toro ma se kanu le patinen hian in rong bol nen hlen lo ti na chung te chu mai chana atong khum sia tamai an zaklu tuk chu an ngoi thap mai zuali chuan kima chu a muto lo alo ho man to kima chu ain dom ngoya zuali pasal tur an lo hual sak wang chon aril ru nai na zak boxi hreom ati in om ngai na reng a hrelo zuali chu engma ala hril du lo lai atani mai tura alo be seile alo rin to lai ma se midang ta tur alo ni reng sia wang chon
aril ru nain athin lung a khoi tak zetani zuali chu va bia ka tum to lo zuali tu soiwang chun achung te chu an zakin anin mu chuak war maya an rong bol na tur an lo shekim tok lo ti anin hria ani thotan zan kaushan thalai in khom zan chun zuali chu tan tu ni a chuta chuan an thalai hruai tu te ma a nun beidong sualin au be tlat to te thi mai tur le an tharau po shem hun lama liam mai tur te hi kan tlan chiat sana kan chan chuk le du si lovani chon tu ma hi kaushan hruai tu le rong bol tu ni tlak kanom lo bang vek ngam zok ila atha ti in asoita piep piep maya an ngoi thap lom mai kima chuan zuali angain alung leng thei ema ama alain aron pe masa silo aril ru ha le beidong chu ati thin kha ti le mai atuma a chan chu aril ru ha achok thei berina hria ma se kha le chen a ngei ve to ti le shom tam taka lo tur to ti chu angai to in adu box silo zuali pon kiman aron belo chu alung oil vania ringa anun dana sim to tho chuan in velo ma se poi atilu tuk chuang lo ma se aril ru na hian alo ti le pha chu a hlau hle thung a thian nu bula kimane nan chan chin te chu soi ve in dik tak chuan kima chu anun asim phat chuan ka nar chuang mi lo a fela a taima boxia a mel po hi tha ka mu tira tang khan ka thin lunga hian a om tlata ma se he tiang lam hi chu kan la soi mi lo ma se om dan le min en dan atang hi chuan min du ti ka hria a soi ngam lo mai mai nin ka hria ti in a soya a thian nu chuan nia a soi ngam lo wani mai thei phu lo ain ti wang te poniang ma se dam doi lo edik to hi chumo an piang thar tak tak ani lo chuan an hu fe kum tam takaral nu apo an ti le du thina tia tina soya zuali chuan nia chu chu lom chu ba ka chung ten usang te himin du puitlat boxia aron leng ve zia biak that ve zela ngai boxi usang te po hi a thalu tuk pasala tan chuan a hlo po tam tong ma se vai khat pian ve mana kan du thu sam ngei nei lo chu dam chunga kan bulamu turan nia kan du tak nei ngei chu ga du ma se chung te du lo chung nei a tha ka ti bik si lo usang te hi lo nei ta ang ni la zuala hi aril ru lo na lu tuk hi anun hluya akir leng ti ka hlau boxi karil ru boy thin khop mai tin soya a thian nu chuan nia iril ru chu boy ve don hle mai alo tia zuali le kima chu an lein velo ta wang maya abe masa tu zok ni an hre ve ve ni berina lang ma se stage zero anin en sak fo thin kima pon zuali laka pe sina chete ala nei wangin ala ngei ve char maya ma se chang chuan abe dong le thuta hanti le mai atum thin ma se zualin apula thu seite a hriat reng thina wangin ati lo pha nge thina ni cholni tlai khat chu alung leng lutuk le zuali angai lutuk chu kima chuan ava texta a ma se zuali chuan phone char sa wangin a mulo kima chuan a mu hlo paisa in anin pulvela chuan avakala ma se anin kota chuan arin lo deuh thil ava muta sangte chu kaushan thalai mem bat lo kol pa in zuali teina chuan alo lenga a ho tur chu zuali kau chuakin anin kotvela pangpar te chu a minga zot kolvela zuali chuan pangpar lom ti taka alo chang zunga an kom chaka tangin kima chuan alo mureng mai si sangte chuan zuali ain selfie pui vela kima chuan alo mureng ti an hrelo aril ru chuan zuali hemi ni wang hi ni mo min lo biak to ngai lo a tha e lim takin omru o ke chu engma kani velo tiril ru chung chuan le lam a hoisona anin lam chu apan ta a dula tlangwal hlim mel taka leng vel te chu atok kho zunga achak ve in khatinga mangai berte ne na hlim taka len te kha achak ve khop mai anina po chon lut lovin anin bula chona thua amit tui chu aluang thlange ngai boka a phone chu anin zoli chuan voice message in ivan reve I message ka mu ve che ti in alo reply reng to kima chuan voice message thau chuan zoli khovel hi alo maknot mai lim ta khan omru o in selfie te hi anwam ve nia ngai zong te nen chuan avatia engei soyom zia aron ti chuan I pasal tur nen in kota in selfie lai te kha kalo mu cheulom a thalu tukania o inin nei huna min som ve don nia chuan ke chu min lo ngai to du to su keima wangin lo in ti ha to lo la tuna chuan I chung te hau turin om to su o ke chu ka kalna mun muna ka kalang ka thi na mun muna ka thi mayang avati chuan kima enge om zia
iti le to mi nge ti leitum aron ti chuan ti le to lo ve lo boi su in ti ha du to su mei dil katlak wang khan itla ve kher don lo damdoi ka ti wangin iti ve kher don lo a shom zia po nangman itur ve don lo min lo ngai to du to su ti in a chang ve le a ti le itum ti na ni mo ivan mak tak aron ti chuan nia ka makalom mi mak takani zoli kanuna lo boi to su o ka du le ka tinga engma lo soi to suang che i pasal tur kha i du le boi puila ngai sak jok ro ati zo chuna tak maka an ina lutin a poisa en hlo na tanga khol phone man atuk na tanga cheng zanga tlang chula in an veng thlan mo lam chu apana kalpa chuan mi bia in an neim ti azot zela ma se tu man an lo nei lova thlan mol vela nei an ta ka ti in akal risa kalpa chuan zoli voice message chungai thla a kima ti to lo sham ro chuan mo usang te hi kabil pa ni lo iril ru lo tina du su nakina kala hril fiang che aron ti kalpa chuan kha baw ba kabil pa zoli nang hi ka dam doi ti chak na tire tu le kanun khohar tak min hnem tuini ma se ka mangai berle kanan na choka tire tu ber kata ani ve theilo tur le midang ta ani tur hi katan chuan anasin hetianga ai chon kanun hlui kha nuam zo kani hi min hra thiam ro o kanan na min chok thei tu ber chu dam doi ani ni phot ti in ada ta a zualin a reply le po chuan a chang to silo a call la in a pick up du box silo atile ni a anun ngai poka alet len ni chuan a in thiam don lovani chubaka sangte ne na in ngai zongi mo ati tlata wanga aril runat na damdoi ti pha na na man alo tum le hial chu soifia engkim hriat tir ve a ani pon ami pangai nat zong takani thu te hrila hriat tir ve ngei chu du ni amang anglu tuk chu ki matein lama chon man mo zetina kala kalkunga kimanaw nen in tokin anaw po chun a u chu lo zong meka a chan chu a chu vel dana khan ati le mai a hlo wangani phone ala du box silo thlan mo lama chun o man rin deu wangin an pan rista a ma se ki ma chuan anei tu ma mulova a number nei ho alo delete vek kha ain chir le trana a thian te ho la nei anom silo an kalpa chuan zuali chu kiman dam doi alo ti man lo nan atong trai pa char char renga alo ti man chu a hlau khop mai thlan mual chuan thlenga an kota an kauri chu hria in awa hoi phei chuan zuali le anaw ti hria an ma ni lampan chun kima chu pheita a an ron mu chuan an dinga kima chu an lo nga ka chiang tak main amita tak zuali chuan thinrim mel ti ti hian kima chu alo en char chara kima chuan enge in lo ti don ati chuan kan lo zong che an han tia min zon ka ngai lo horu khuta ka kale don tin step a chuna chuk thlamok mok maya kimanaw chuan a u kalsu tina awa akal thazel engting ne kan tiang ti le tum chiang mai tin kimanaw chon zoli bula chuna soya zoli chon kima chu a thlata ma se a thlen mai step a chun a ke abil tamai analu tukti pain a thu noka kima chu ron hoile tin zolina tur chu a mu thei ngang lo aron tlan pheya a ke chu en saka a me saka ana analu tuk ativak vaka kima chuan ama wangin zoli chon na tur ani ti ashia ngatinge min ron keima wangin na itor hi ka phal lowasin ati chuan trap trap hian kim min kalsan chuan hei aya na hian katurang aron tia kima chuan apiang le lama domin an en chianga eng moi soi kha tina zota min kalsan chuan hei aya na sa hian katurang atile a kima chuan nangma zo ka ni kha min kalsan tum tu chu min kalsan chun khovela hian ka pe lawang ati chuan eng wangin mo iom pe lawang enge chan zualin a han tia azo chuan a chan chumo ka mangai cheni aron ti ta a zuali chuan engtin mo han soi thale te ti na zot non ka mangai che engtin mo kima han soi le te atile zuali ka mangai che ti pa in kima chuan pom ta a zuali chuan kim
kha thu kha i soi hun kalo ngak renga sin soile ro soinon foro ati chuan kamangai lutuk che zuali atimol mol tamaya zuali chuan enga tinge ama khani soi to lo kim kepon kamangai che sin aron tiveta kimanau chuan in hup chung hian an chaka tungin alo en renga amit tui alo shumial mial mai zuali chu akal tha hlei theilova kimatein lama chuan kwa hoin anin thlendon chuan kima chuan apom tanol maya an ina alalu puizui anu le pa anlo omboxi zuali chu alai khop mai kima chu ru khoi thiam alo ni kher khera a me sak ngala tamdoi te hnoin an tuam saka thlathum aral nu chuan zualin piakina athu sei wangte aba de lom nia anu le pa bula asoi an lo hriata wang chuan kausan hruai tu te chu in mu chuakin an veng chunga edikte nun beidong le sualin a phuar be tlat to te chu chan chu tumin an be tranta a zualinu le pa po an rilru adang ta khop mai tin an fanu du lo chu pasala nei lui tir chu tha in an hretalo an nu pa po chun soi dunin sangte hi chu tha in hlo po nei tam viau ma se ma te na du tlat lo chuan fanu te du lo chung nei lui tir te hi pathian thu lovin asum du thlak ma mani sum le pai du lu tu khi kan pathian hian a phal silo chu wangin ma te chu aduang tak nei tir tha ka ti hlo nei kher angai chung lo an fela an teimak te chun ma te in hlo anei thawa ti in an soya tlai ni tlatur sendeu phut mai chuan a chuna an pani chuan in heng rial hian kutin fuan pa in an thlir du na kima chuan tuna chuan engkim kan paltlang ta sheom te kha lo tur pe lovin karil ru anat lai te khan lo ti le ta ni ila chuan tuna hin hlim takin kanom dun mi alawang ka mangai lo thei lo che ni zuali achan chumo katana in pek na te itong trai na te wang khan pathianin a hrerenga tuna chun itong trai na chang ta chen hi ti in asoya zuali chuan pathian hian ti thei lo engma hi anei lova kan mang an na te ti tak zeta a hnen kan thlen chuan a topa min chang mai thin lim taka omdon chuan atira lungai mang an na hreom tur masak phot te hi angai thina lom ti in anin ku awang vonga ti chuan kima chuan a thei angin a thian damdoi la ti te chu akil koya an ina te chun pathian thu te a hril thina a chang le zai puya thil engamote ti pui in akai hroi chho ve zela anua phei chuan an ril ru dam doi chu aum to lo tiala ngei tum na ril ru chu an puta hlomani kum khat aliam nu phei chuan an piang thar ta deuh veka piang thar velo alati zel ho kha chu mi panga vel chi an nia mi pani chu overdose in an thia pani chu an dam lo meka pakhat ero a cher to hlea atir khan ngei lo tum ve in piang thar te kha lo komin pian thar lo tum ve se kima som na te kha ngai poimo ve ta se chuan hetiang ang hian a lo ni mai turania ngei tum tlat le na satak maya an chak poa an to na wang khan tuna chuan rong bol tu te an ron ni chhota a kimale zuali po in nein kumsom rukralan kai hnu po chuan an la hrisel em mai thei topin nun beidong le chan chu ngai te chan chu tumin ma an la zelani tu te po an nei nual to a anin chunga rui hlovin mun a changlova lali su chawin mun a chana wangin anin chung chu anuamin an hlima anin ngei em ema pathian mal som na chu an chiar seng lovani